episode thar kan en homa in he thu tha tak hi han ngai thla ho photila kema nun ngei po thunun zo lo tu hian tu nun ma ka va soi phak lowa ngai dam sen lo ti sual nei tu hian tu ngai dam na nge ka bai se chuanang ka hring nun kho har taka hian he ero ka hria chawa ka omlai po in ka pathian chu angai renga beidonga ka room lai ngei po hian ani chuan beisina nen min thlir reng thina ni episode masalama kan hmu to ang khan himdam takin third layer chu an thleng ta a kan sang mi ta chu in cultivate turin mun sang an kal dar ta ani kha ian chu sau zona thana kala duwa zunar chuan zui ve tumbok guklana an general ta chuan an elder ten zunar chu veng him tlat tura an ti awangin an zui ve boka an kalkonga chuan mi chak tak mai zu daw banseng level an toka nasa takin anin be ani kha ma se sawina chala sawklan chin chena amu awang chuan zu daw chuan ian ta chu be a chol sana chu mi hnual chuan narration chuan ti hian aron se kumsang tam takkal ta khan sawklan na fight god dawti bloodline chu boral mei tur ani thuwa suya an klan tu chemei tur chu hum him tumin klan ruai tu sawzon chuan beidong takin ma ala a athisin nge chu sawklan elder le klan ami zong thisin nen azom khoma an bloodline chu ti chak tumin be ani van doi thak takin chu ti lai tak chuan hall of so chuan anon beya sawzon chu an thatta ani chumi hnu sawklan chu an chak lo hle a din hun chetaka an omta ani ma se iana chuan ancestor sawzona thlan amna chu zong turin arilu alo sian feltoa engang har chana po tong ton ma se ti chuan zu daw chuan sawzon chu a chak zia le hlom zi a riat chian ema wang chuan sawklan thla zinga mi iana chu be zui du to rawa portal honsakin chulama kal tur chuan atia iana zuna le midang te chu portal alutin kong thar zo in rang takin an kalta guklana second general chuan khami chak tak khan abe na che ati top thut kha thil mak takani eng thingi achunga thingli anga tia iana chuan athu soidana tang khan sawklan mi kan iwang ni berin ka hria tia thing yang chuan in ancestor sawzon kha ahun lai khan continent pe mi cha berta jinga mi ani ti hre chiang hle aniang chu wang i chala crash no langkha a hmu an ninge anga tia crash hi klan sang ina chin chiana kan mak an nei man lai tanga an in hlan chona nia ti na sei fia zuya iana chuan alu bungata ni e kan sawklan po hian chu tiang klan mak chu an nei ve thawani atia ma se eng vain nge he thil hi engma kala hriat lo tin ka chala klan mak tan ta tu hi ka hungai lo atia king yang chuan i hrelo tak tak em ni i chakna zong i man chu apiang in reilo te chung klan mak chu i chala alo lang chuak thina tia iana chuan bat sort sen zu daw chuan a chala klan mak awang chawin a hlau lo ti a hre thiama sawklan pattern ne na in zom mi pakhat wang zo kani zunar pen a hre thiama sawzon chu lai hmuna hian a om nge yang chu wang aniang a hlau em ni atia king yang chuan ma se eng wangin nge zu daw hian sawzon hi a hlawang sawzon hi kum tam takal ta khan na thia eng tin hi hetiang tak hian ala hlau theang atia zunar chuan heavenly tom hi hun mak takani kha blood sort sen zu daw half fight sen level ka heta hian kum satam tak chung adam the ani chuan senior sawzon po hi ala om the nge yang atak sapa ngai thi to ma se asol body chu heta khoi mulai hian om nge yang ti ina changa ina chuan ancestor sawzona thlan omna kan thlen huna chok engking a chiang theang chu wang chuan kan thlen vata ngai ani atia chumi hnuwa chak takin malama pan ngala midang te pon an zui ve ngal bok hun rei takan thlo chun zom zela atopa hun pakhata an ding ta iana chuan dark art tam tak chung chu cholavin kan kalta tuna chuan heavenly tom thuk lai ber kan thleng ta ni in alang kong laka har san tlem te chau kan to ka chung zong chu blood sort se ni namin puina wang ani khan kan kong ati ol sam tak zeta ni ati pok zunar chuan tuna chuan senior sawzona thlan omna chu kan zon hmu va tangai ani atia ma se chu ti lai tak chuan nui thoman hreta an vai me chun an film khum ma hle chu nuri chu hun ia o ani izat me zathin sawian in chemong hreta ni alo tia chuta an chevela vai krekalo om tanta a yana le a thin te chuan an chan let mai krek te chuan an hual veka le noi thuk taka mit khap kar lakin anam ta dei mai holos to se than chung thuk taka
an ti an hra chuak ta reilo te hall of sosami mi thi do pani vice saint riam do sem 1 star level soul body te chu an no chuaka an thil ti thina chu an ron pho lang ta pakhat thi undiaw ani a pakhate ro hi chu a hming tar lan ani lo yena chu a hlau thong hle me a hall of sosami te chu do sem level ve an ni ti hra chiang hle guzen chuan hun kanami te hian heavenly tom chunga hian an mani tan lein hnuai thuk taka base an nei ang ti kalo ngai tu ngai lo ati ti chuan hun ye le hun si te an ron lang ta hun ye chuan nui chung hian sawian kan in hmule the hi alom om khok mai atia yena chu thin rim hle a goklan member te chuan thin rim takin hun ye le hun si te chu an mela hun ye chuan an senior pani te lam chu hoya hepa sawian hi sauklan thla zinga mi ania thil ti thena sang taka nei to bok adam renga ni chuan engtika em sauklan thil ti thena chu asiam thale me angti a hlaom chu wang chuan tuna heta hian tha anga ya ni atia hun diaw chuan hun ia hne na hetang falhian sauklan god bloodline chakna anei to lo sauklan ami tu po an boral vek tur ani atia faisen pakhat jok chuan ma kan lak vatangai hilai mun hi sau zona thlan nen ai nei hle a kan khotlai chuan keima ni nge po din hun hlom ma kan thei alo ti ve pok ti chuan an pani chuan an betil aura chu an activate ta yena le achen da chu an chakna zong nen ve tumin an input se tran ta yena chuan na chen te ne na hilai mun atang hian kan chhuwa fatangai ti le full speed ta che ta wala ma se hun dio le athen pa chu yena te be tum chuan an input se ngal chu wang chuan yena chuan midang te ne na kal sang tu le an ngai tu na ti boi turina tia ma se hun diaw hian a special technique main crystal ti chuaka chumi mang chuan aman veka an che theilo na turin a freeze zui vek bok hun ia chulung oi takin anuya midang zong po hi an sian klan guklan thalai zinga chak ber te an ni veka chu wain hepa sawi nen hian that vek ro atia hun diaw chuan chu tiang ni chuan an zinga pakhat ma in he mun hi nun chungin an chhuwa san lawanga tia chuta appearing energy mangin crystal tenen chuan an vai me chun ti ke som vek atum ta yena le a chen te chu tha vek atum ma se thinrim takin yena chuan a spiritual power chu na san takin ati chuaka zuinar le midang de point chu tiang bok chuan an chuak ve bok an spiritual power in zum khom hming crystal te chu ti se thei ta hlo mai a chak the ang ber an tlan chuak nga rangai hun diawa thian pa chuan isoi dikani heng mi te hian theina chungchuang tak chu an nei ani ma se kan tan chuan engma an lani lo ti in chumi hnuah chuan assault chain technique mangin attack chak taka nei ta chu dan tumin yena chuan a skyfire 3 mysterious sense chu activate ngala chu chuan a chakna chu na sa takina tipung le heaven creation palm chu siam tumin input se ngal bok a chakna mang chuan soul weapon attack chu a blocka ma se fight chain milk attack na chu yena heaven creation palm point adol zo lo kher mai a puak dar veka soul weapon lian je chuan aron pan zel pressure na taka wang chuan mi zong chu an defense sakber man tumin ain pu cha top khoya ma an che son thei to lo ina chuan heavenly flame mangin ang ribudalo tas flame chu man tumin ain bot sai ngala ma se huna nei tlem hle asiam zo man don lo tak ngela ma se chu ti lai tak chuan portal line honga inar juif na takaron chuaka soul weapon chu aron ti chheveka anma chuan juda chu aron langta hundiaw chuan a ngala blood blade juda mo atia sawian chuan athil ti thena chu ti topa mi zong chu juda ma za takin an kuna juda chuan an ma ni en reng chungin aril ruin heti hian na ngai tua heng hall of souls mi te hi ana em ni engtinge sauklang tang local tlangwal hi an be ngam sauzuan hian a hriat ve chuan heavenly tom pum pui chu thisen luya a chantir vekang ma se ami te ka chan chu awangin alo manga ke chuan he boy na mang hian arin naka hlo chuak theyang ti in ngai tua hundiaw chuan room zet hian juda half fight scene bansing level chawinia chuti chung chuan kan attack kha I block ngama mo an ma ni rola thi ve du ni in alang ti in do sing fight scene pani te chuan an chakna zong an zom khom ta giant soul body lian MMA an siama chumi mang chuan attack an tuma soul body lian tak main pans na tak pek tuma ain bot sai lai chuan juda chuan block tumin slash attack mangin a beileta ma se soul body chu a chaklo tu a beina chuan omzia a nei lo hle adang reng theidon lo ti a hria chuan juda chuan tlan chhuna tur portal a honga sawian le a thian te chu chulai hmun atang chuan rang taka tlan chhuak turin a hrila ani ero chuan
chu pan sa tek chu block tumin malama pan thung ma se hun deu chuan sawian chu chua atum lo na samai rang takin portal an thlen mai sawian le athian da chu crystal chunga asi le ta che chui then om lo chu ti la chon chu da chuan chu sol body lian che chu ti che tingin abe zom zela ma se ati se thailo sawian le grouplan member ta chu tha tumin soul speed bodies tam tak an ma ni be turin an tira zu da chu amang ang ta hle me soul bodies te chu ti top tumin thei top choma se ati top mai theilo ti chuan ultimate blood blade slash chu amanga chu chun energy wave tornado lian taka siama sawin le bidang te be tuma pan mek tu soul body tam tak chu ati hlum veka hall of soul sami 5 cent pani te chuan kha kha iti thei om chunem ni ti chung khan kan thil tia iron inrol boi ngam ti in hundiao chuan athil ti thina chu abel cha jain soul body rang chuan eng chak tak kap chokin zu dawa siam blood blade slash tornado chu adar veka jain soul body mang chuan sawian zu daw le bidang te chunga pressure na tak asiam ta ma an che theilo zu daw pen chu pressure tanga chua chu tumin abeilet na sa hlea ma se hundiao chuan pressure atina zual zela an vai me chun an tin hun chu a thalo tak zet to jain soul body chuan an vai me chun ati hlum thei mei dona zu daw chu amang ang hlea eng vai ne sau zon hi alarin rol mi lo ti na ngai tua an vai me chun an ma ang tak zet to ma se chu ti lai chuan an ma chuan sil bearer chak tak aron lang ta jain soul body na pans na tak aron pek chu lo dangin reilo tia soul body lian zet me chu apuak dar ngal veka hundiao le athin pa chu an hlau thong ngal le an hung tol ngal vat hundiao chu amang ang hlea thil thleng chuan aril ru ati boi tak zet ani indaw na huna chuan energy chak tak aron puak dara hall of souls mi te zong zong chu pressure na taka wangin an che theilo zui ti chuan sau zuan a ron lang ta ti chuan sau zuan chuan heavenly tom thuk taka po hall of souls te hian tiang mun hian si mang ti ka bei selo on vain ka ti boral vek to ni in ka hria ma se nang ni mi doi zep ani hi indam chuak ni in alang le na tanga sangha tal chuak ru ang main atia sauzuan lo lan awang hian sawena lungphu chu adang veka ora danglam tak hria in chumi chak tak local nen chuan inzom na thuk tak nei ni in ain hria sauzuan chuan ne em lo zet hian holo sos te hi khovela hian mi nok sak le bol lo beran ni an bo vek turani ithisen rim po hian min ti thin ur tak zet ani atia hundiao le athian pa chuan thin rim takin sauzuan ming chu lamin an out shropuya chu chu lo hrian sawian chuan abula ding chu an ancestor sauzuan an ninge ani ti a chuak ta iana chuan za takin ancestor kamu thei chahi katan choi muna sang takani atia zuna le grouplan member dang po za takin sauzuan ma an kun bok zudaw chuan update chu ada bawa kunin i local don ti ka hria ani atia hunia chuan hlau thong takin a senior hundiao hnena nang point i hlau hle ni na lang tunge ni hepa hi atia hundiao chuan sauzuan ani heavenly toma hian dana oma chu dan chon soul body zong zong hi aphor vekani kumsom dana vai khat chau a soul body hi thana tanga chho phal sakania aron chho the hun alani lo a soul body dik tak chu heta hian om theilowang ti in a changa a thian pa chon isoi dikani he hi ataksa dik takani lo a klon mei chau ani alo ti ve bok he hi sa zona klon mei chau ani chuan a chak dan tur chu hriat thiam phak ba kani sa zon chu anui suka chu ti ani chuan nangni pahni hian eng thilema chu hriat in nei ve ani ve ma se in van doi hle me one star do seng pahni chau india chu ti chungin kahma in tong ama kahma lo hoi chuak ngam turin theina in nei lo atia ti chuan abet menga thinrim na nen chuan pressure na tak aron chuata chu pressure chu a chak hlea space hunge ya po krek alo lang tan an pali chuan pressure na taka wang chuan an che theilo sa zon chuan pablian tak asiam zuya chu pablian tak atik na chu an tan pumpel the ani to lo lai huna chuan puak na melo in siamin heavenly tom pung pui chu atik ni na sak lea hundiao chuan klon pakhat point hetiang khopa thil thina hi ane ka bei seilo atia an tan chuang aina om to lo ti hria in hun ele hun si tan portal a hong ngal vata apua dar vek main apai chuak ta ani sauzuan fees black hole energy charge chuan
hun diaw le a thian pa chu ati hlum chiang hle Hall of Souls base pum pui chu na sa takin apuak dat ta a sau chuan sawin le a thian te chu him takin chulai hmun atang chuan a hruai chuak ta an hen en kola lai hmun zong chu alo khwar duk mai Hall of Souls te base chu mu tur pakhat ma ong to lo sawin le a thian te chuan chu tiang khopa ati chhne chu makan ti hle a sawin chuan he tiang taka attack hlom hi chu tutan ma pum pel the ani lawang thi nge na ani atia chu da point saujon ma chon chu mani intiklum na me ni ti a chiang hle saujon chon muang changin atopa chon sauklan atangin mi pakhat khita aron thlengta hun re takalo nga to chu a thon lawani ti tu na ka hmuta atia sawian chu rang takin saujon ma thing thi na ku na sauklan thani tling lo takani min sia thi ka phu lawani atia saujon chon nei chungin sawian mo chu hmu tha takani ti ina changa akut chuan iana chu a huidinga heavenly tom ilu tiratang khan I omna chu ka hre theya layer pathum na thlenga izin kongzo zong po ka hmu vek ani I che that le ani I theina po a hmu nom tak zet atia sawian chon chu thu hre chon lom nei na khata zunar chon za takin senior saujon chu si baya buka senior kan I hmuthe hi kan tang choi moina ani tak zet ani atia king yang le group member dang te point za takin group junior kan nia kan hmuthe che hi choi moina sang takani antia saujon chon guklan mi an ni ti a hria chuan alung oi vak lo in guklan hian in remna kan siam chu an zom kim lo ani atia chu thu hre chuan king yang chu a hlau thonga senior saujon kan hnam zinga hian in remna kal zonga kalngam tur an tlem hlia kan guklan hroi tu te hian atira tang kha nang ne na in remna an siam chu an za renga an vong renga ni ti ina changa amain guklan ancestor ne na sauklan thakal zel ta chu guklan ina lo veng him turin in remna an lo siam to a ma se chu tiang chu ani ho lo ani kha ma se saujon chu in beng daya saujon chuan zunar chu ena ama guklan bloodline chu muwa ani chuan I bloodline hi go yuna bloodline ne nang hle in ka hria tia zunar chuan sawian chu mela ngoi rangin thudik guklan ancestor chu apa ani thu puan chu phalna adila sawian chuan remti hmel zethian alua bungata za takin zunar chuan guyung chu kapa ani atia saujon chuan guyung hi ka chiang hlea chu vine god level bloodline nei hi thil makani lo ipa thleng thi ngai lo sang tak I thleng nge yang ti ka ring na tia ti chuan zu daw lam hoin saujon chuan tuna chuan he mun hi I chho san theyang tuna tang chun heavenly tom chunga chatuna tan om phal sak ini yang atia saujon hi heavenly toma mi chak ber le hlom berania adu lo zonga om te chu ati hlum vek me ani abik takin Hall of Souls mi tenga thei chu saujon chuan he sawi ni pui awanga lom manani atia zudaw chu alom hlea sawin le athen chu a thla hnu chuan lim takin na chuak ta chuta saujon chuan ian hne na heavenly toma dan khau taka oma wangin ka sol body tak hian thana chu san theilo tuna in mu hi chu ka klon mai ania ka thil ti thina mangin ka thunun ani kum satam tak chun chu he hun hi kalo ngak to ani atia sawin hne na chuan zona tam tak ine nge yang ti ka hria ke po hian thil poi mo tak soi pui tur che ka nei ani chu vain ka thlan thlengin min zui vek tur ani atia sawian chuan a hrethiama saujon a klon chu a thlan thlengin an zui ta sawian chuan saujon a thlan a hmu chuan abit menga lungai na a hmu thei saujon chuan hei heavenly tom pumpe energy thiang hlim le chakber omna hmun ania guklan junior te chu heta hian cultivate turin in om reng theyang atia chuta sawian le zunar lam chu hoya nangni pani chu ka rolin local ro atia athana chuan luta thing yang chuan sawian hne na chuan I rolin kan lut ve theilo khongai zunar hi uluk takin en koldonia tia sawian chuan za takin min ring theyang ti in changa chuta zunar nen chuan thlan chunga chuan an lut ve ta sawian chuan thlan lu na bang chu a khoya kongain hong ta chu thlan chung chu lal in ro pli tak ang me ania sa family emblem manga cheyani sawian le zunar te chu an ron luta chuta chuan saujon tak chu alo ding renga saujon chuan a chungte din hun chu a chle nge yang ti a hre theya lungai na le thindim nei na khatani sawian a hne na min hrilte tuna sauklan din hi enge ni tuna hian kan thla te hi engtin nge an omatia sawian chuan kan sauklan hi central pen sa anom to lowa ziama empire in son chung kot lo cheto me ani atia
sau klan thang thar te cultivation theina chu hun kal zela atra niam zela klan no pang pakhat ma genius dik tak tia soi thei tur tu man om to lo tin apoi jok chu hall of stars mi te chuan anti boy fo thi kan chung ko member jong anti du da mai ba ka kapa po an ru bok ti in sawian chuan thim rim takin a soya junar chuan alo thamona sau chuan atopa chuan sau klan hi chu tiang din hun chetaka chuan an cha thadon ti hi kalo hreto ani kala damlaya sau klan hun tina an lar cholai khan clans fight god level bloodline chakna chu abo chho zel ti ka hreto a asim tha theina chun chu kan clan sunga fight god dodi level dang alo pian chu angaya ma se keima ngei po hian fight god riam ka thleng theilo half step fight god realm a chok kala omani atia sauzuan hian fight god realm dodi level sang ber chu a thleng theilo a level ero do sing 9 star half step god level a thleng ti na ani sauzuan chuan khati lai khan half step dodi atanga dodi level ka thlen theina na dal tu chu ka pal tlang thei ka ringa clan elder tam tak nen kan sei ho nuwa atopa risk la kan tumta a secret technique mangin clan pungpui bloodline chakna chu ka taksa kan channel kan da lu ta sau clan pungpui be se na chu kan chunga ain khata ma se van doi thla takin ka hlo chamta ani chu ka hlo chamna chun na sa takin keima hong nei min ti chak lo hle chu hall of souls hoi min ron be lai kha ania lemna tak tua chuin ka thita ania tia alungai mel le sawian chuan du thlan tur dangi nei lo I thei topic chua kan bloodline chakna tlak nima wang hian kan hnam zinga tu main an dem lo che chan chua mai duwa chu wang chuan thiam lo na I nei lo ma se ka hriat thiam lo thil pakha da om kan hnam bloodline chakna hi abo to ani chuan ingwai ngek sauklan kan mak hi kalan nei atia sau chuan a chan chu sauklan ta tu kan mak hi thisen manga ro chun ani lo wang ani training na sa takle mason na chak tak nei awang chawin mi pakhat chala alang chuak thei ani ti in a soifia ina chon maka ti hle sau chuan I tak sa chunga skyfire tv series change a omti ka hre thei chu technique siam tu chu keima hi kani ti na soi chun chama sawin chuan Flame Valley Masterin a ma alo hril to chu a hre chuaka chu technique siam tu chu tu dang ni luin sau chuan nge ani ti chu sau chuan skyfire tv series change hi I practice to a ma se ato ber ila thlenglo chumi hnuah chuan clan ta tu dik tak chu I chala alang theya kan bloodline chakna fam kim tel lo chuan clan ta tu hi a peak potential asang ber thlenga thlen hi a har sa hle ani engkim ka hlo lai khan fight god bloodline tlem te chu ka hum him theya ka chunga ka sil tlatani tuna chuan chu fight god bloodline chakna tlem te la om chu I hneina ka hlan chhong thei to anga tia sawen in chu thua hriat chuan alom hleya chuta sau chuan tuna I mu hi ka tharau chawani to a he thlan chunga chau hian ka om thei to ani ma se van ram hian sauklan hi akal san lawang ti karin hetiang din hun lo thleng thei hian ati chiang ani min tluk anga ka thlen thei ngai lo sang ber I thleng theng ti rin na ka nei ani atia ti chuan episode chu heta hian a top ta ani episode lo omle tu tan like comment share kha thei ngil loila la subscribe ve lo te po in mino subscribe ve tho don ya